với à hiền go protest cái này đó na समझ रहे हो समझ रहे हो he mounting mechanism he veltal hininga microphone he kan vu china chu với na hiền nghe an don test đó nè lâu thập hiền thế à ri chu rit khop mai hay chú mounting hay chú xiêm chặt được chú ai đó này mà là mau uể rít luôn tục housing ở oma housing ba cá battery ở oma battery hiền microphone adapter thế là bel à hay thì chú anh khal reng chín này cái helmet thì large này padding hi rate to vangin alo bag về đâu lek to ne abu thei lek lek mai a hey hian tarmita preza va siam tel boka chu han cha thil chatak chun in ka khala ko ni se voin chu test right ang dewa kan nga kan engine pho tang hei hi chu mounting na di kem mounting a tha mtn na kha ni mai a dang zong zong chu la man tlak chi alo wanga test right ani ber ani chu kan test right na tur hi niam khop maya an mai khop maya hemi kong hnuai ro thi ni mai dona motor he tam vak ngai lo mai ro chu Bethlehem le amul pui ba sawaron lu fu hian chep thei khop maya ha ti na hun kan nei turanga mela thome kan bai khi second gear ra ti han dina han khitlang do haka han po det ang ha thei mi lo maya pam sho ki ngai zela ti chiam ngai nei chu ho chu 6 gear man na te wang ko mai mani Tenzo kang kal holam Tenzo chuka han ti line 6 gear ka lo sui cha kha kaman chun chu ni lo mai the ya kha kaman tlang lon jing a me chu ni anga 6 gear man na hi tlem khop maya here on cross chu tang ti lom tiang le lam chau en motor chang ho hin lo ma film kur le tur ne an motor chan na kong chen en to thina ke ni pok an ni ve thawa le lam pangarong kal hi aware har em me kan motor chan kha kan du aron khen khan pan chut hi ol thina chu hong chuan kan te la ya le khabu te kan chiar thin le min se te thin kong cross zone in i di veilam en anga i ding lam en anga i veilam en leang ti kha kan an zir chi lo niang tin machine kong la ya lo om re her sia tur chu bong ran te po highway te po kan tlan thina lom thin ni an nung tol mo khop maya chu wang chuan an nung lama hian tlan mai hi fu ran hi po hi an nung tol mo viau om je chu ran kong lai taka lo oma ni vatla na a che na lam tur chu ma lam ani tlang pui ani a zong zong chu ni lo nga chu wang chuan ran ai mo lo om po hian an nung lama tlan hi fu zo malamat lan chuan engemaw thawm pala lo chetin in sut pala ol thina chu mihring hi chu nung tol thut chi hi kan om rualin nung tol kha an tan che da har zo ka wangin konglai ta kan lo pon sai ta ti buai lo chuan nung tol lampang hre ta kha poi lo the ina lang bas kan tok lo lawa hei than ger pe chon chuat lak mang lo ra timing ri le thina mà rồi chúng anh thì xin về gear là này lâu dục em rằng hi har về thì na timing hi khek đi tỷ lệ thì na au yếu bằng rằng phiêu mà Bethlehem kan theng de ra rin ain motor athol ber tu ni mai the ni voin he ba sarong kal lo hi chuan athol thang ran khom ma ro chu ba sarong kal hian voi thak thina bus aron kal mai ni lo aron in zuye mo bus le bus anin to tak hian tan ol ve deuh thina chuta atan tak chuan a hnung lama
lovin no khom trina re takha ti sual chuan tan ve the ni helai kong he speed breaker pani moni om phaya katlan muang peivak lo trina pa pathuma ne helai mi kan lo titlem ta ting lam pang mi kan sai tan ye tlai en ngai le dan tur la om lu tu dong te an ro ni na khoi to a kon tur me podik to a khalam chu kan soi thui long bai ka kan le lang chuan hey kan bai ki atlan na pu war nuam comfortable dok tu chuan tlan ve du ho wan lo tlan chake tiam nei ho lo tlan chakan lo ti kha rpm niama pu war lo tlema tlan chak lo kha chuan ani na kha lo phur chu lo kha lo ne kan cruise pu war cruiser nan de wani lo chuan tlema hey cruising ran han te muang chang han tlan kha lo har khop maya a tho cham zel gear te lak zel ngai ni chu wang chuan KTM ho tlan chak anwa an lo tlan chak le thin kan lo ti de bo kha dem ta lu tuk lo tin an nei ho khat le ro tlan chak nom tin lo ni sia tin chu mi rual chuan a bike khan khatiang tlan chak kha lo support ve box sia chuan tlan chak de khan tam ta em ni motor bike number nei ta ma ro chu number plate chu khar khop ma le khai da bel de vu ma malama in mi ta lo kham te po in an thiam ula boina hian dar so ma thlen kha ngai do na presentation kha dar so ma no pang hoin nei do na kan en pui kha ngai ta na chu kan tlai lo wala ma vi wa o college plastic free campus ani wang hian lai thil le thin ken lu mai kha rem tat do wa principal in a phal si do wa a thu ber box sia a phal lo kha chu ti lui chi ni hek lo chuan phal lo na chu kan ti jeng he la hian bike ka danga ya tu na da na ho wa hian da ve the lo wa chan chu a side stand hi ala san de wa wang en la hen kan da anga sang la ya omanga chuan side stand hi an hiam at la thang chuan te khan an met he ne chuan department room an chawanga kan la riang boi thla ne tuna hian kan hole don chia hey anung alum man lawa Police sama kan ho ha he lama kual da han tlan de tu cha kom view nangin kong nai kan ka anga ro a khan ka helmet du kha kan len ne yan ti wangin en kan tum china lai chau hi chau khop mai a mana scooty chak lo de win ka tlan to a mangan tha khop mai motor kan to ong ti lo ong khopin ro chu nei chu na zo thave de ulek to a ruwa he sur lo tu rangai da a sur chong ka chega kan ne mai helmet chu GoPro zon song len chuan a thar la ya size stock che ne ma se thol de ukhet chun a bu trap chuan adventure bike nom na अरे कहना क्या चाहते हो hatiang
anh sai local thì thiên bang phan nhé có chung ở bên cái vụ rêu rêu to đòn mà ni in về nan record cái này nga cái mà ni safety tan thế có thật sự chứ mà ni thiam căn trắng cái này thì lần nan đúng không ui thế chứ không ổn về xây một line mi ui cần chill lại thế này này cái này khal thiam lo thế về हाँ ये कर लो पहले công hi số không mẹ heo dag ina bong ro da tur ne me la hian mania kam atuna ka hemi GPS mount le anunga top rack le Fox Rider hi motor na train lo thlenga lo dan tuma ka chu don tho long karon lamang ka tia main gate duty kher pon lama tanga da zo ka phal de lo me a kota da phal lo le hala ka nge yang rang ko me le zo in kanora tlan lu the nunga da the om thu po soi du me lo a han soi ve mai se chona nunga po tlan lu the ti mai khan han soi se thade wa in deal thei dur khan ne eng ma soi du lo a ma ro chu min ron phone to a deliver to ra kha kaf bia eron tlan lu do hnung lama po tlan lu the lom kha alo ti mai a chuan he te na bag zo in kanora tlan lu le ta lo ange in ru sur do ne tlan lu ta hnunga dana tura lo tam khom ma ya yan thadoi na ti tang khan soi ve mai se Victoria le min sil se ve sim sim nge mo ne mishing hi chapo le chapo in deal hi chuan thil ti feli har khom ma ya kei kan i ve tok ti na ru ru ne na in deal hi chuan eng ma he ti tak tak thei lo hei hi kualan phal lo in ka ria sa kan kual do ne man ka kual chin do kualam phal takin ka ria ameng rum rap kualan phal che lo nge moni mana ka dile nam phal ngai me lo wa apa ka kual lu ye ni ang na zan zui ve to pang min hau don tak le document a fel fa ya ai in soi fia thei me ang tuna hen da nga ri tre pa le pa le ngai mai thaya soil test vera dissertation thil bo twin se pechin tanga mamo over kan enanga traffic chugarin ai na thol petrol van wange main road a hen katlan chuak thin thona in tru fe lo chung katlan chuak pe vak lo ang kal na kong hi main road ani chia lo wang hen lai traffic jam in no hi ni nong khom ma ya e traffic man ar si mi zo ti kan thelo khom ma ya mi an in line fel thap kara lo valor ram ti te chu helping em hi nom thina heng hi chu in siam thachung ai hemi vehicle a driving manners si shelo fe kan latama a driving manners kan shia lo wang po ni lo manner and etiquette sim kan fail wang hin in ka shia a driving a po ni lo heng ho hi chu mani nimsing ni phunga po manner shefak lo zak thei lo takan ni tlang pui karing mi in line trap la ya va lo fa in no ramang che ti te tin zebra crossing a traffic jam lai po ding vung ching hi anom thina zebra crossing he din na tur ni lo mishing kal na tur ni traffic jam a po zu all thiam tur ni alak lo thei lo ani lo hi chuan lo thei lo po din lo tum tur ni zebra crossing a traffic jam la ya ding chut lo turin in siam rem thiam tur ni tiang mai mi pa ngai na hre tur nga kan ngai hi hre lo hi kanom le ta zo thina hi chu a fu chia lo the ruwa hi tla ka tum ning ka hria a chuan kan let le na ti bua yang em o ka hre thiam chia lo a tin he kong hian ni la marker veka
hemi marker chunga hian om thram thram a te po tha ome driving manners han soi ve thram ani chu han soi le phone thin chu mishing hi I bol hlo pai dani ni mi je tilang he kan te thina ke chu ka tilawa I lir thei khal dani ni mi je tilang ti he ka ngai ve dan he ne lir thei kan khal che hian kan mi je lang mi chapo tak kan ne mo mi thin che tak kan mo kan ne po hian kan lir thei khala hian alang tang puin ka khria ke po hi ka thina chia khop maya game ka khelle lir thei ka khal hian alanga han ti deuh thut mi han hau deuh mo han ti deuh sak ang chi te hi chak le thut thina mai ro chu kan thian pa hian atia te te a zar ko ta mi zar ko mi ho chu ni thre mai the 10 seconds hi nga kila kan ma mi lak lo view ni pon hon pe mai lo hian second so mi an nga kila second so ma enge mo lak lon lo in siam rem han lo ni chon hon te poi pe mai lain thla nom lo wa hi tia ka zom ve thina ka ma mi enge mo ka san ka hriat lo wa ding an om hian second so mi ka hak phota ka ti thina azia khop mai enge mo lak lo lo ding poi second som chung chon an lo in siam rem man tlang puya a han din che hian sanabun lem lo pon a second hi kan chiara ka kan ti lo lo a in siam rem ve man thina ni thil lang ka ngai to lai tak ani chu hei tu na ka soi che kha hei hi zebra crossing ani hei hi traffic jam a din na tur ani lawa mishing kal na tur ani a ta han zu athiam a tha hotlang taila ka ti fu zo don ani hi a GoPro hi waterproof ani lawa chuan atlang bel chuan kan dinganga raincoat kan hang atlang bel le vak lo ngam sur chu tlave de ani he lir thei hi tam khom maya lir thei tam na chan hi public transport hi to ema tang de wa soi chuan a to u chu ka ni an mani chuan to an ti lo ni mai the mai ro chu a to ani public transport a kal ai chuan mani na lir thei khol ve ngar ngara ti hi so heng ho eng ho nge mo ni an form hi ka hrengai lo nursing school ti chu hria Apollo an ni lawa ji so lai ripan so pon ni loving ka hria enge ka hre hau lo mai ka duai chuan a tlanem na ni china kan soi enge kan soi zo man lo ta kha ka hre to lo chuan kan ne kwal phei le ri mai ang ka do ai chuan atla tam to ani ruwa suri ka do thei em khomai mak da mai chu asu chuak ngai mang lo hi asur ve le yang ka chuak fu maya enge chan ni ruwa sur hi an min du viau nge mo ni mixing chuang ai lo thok kat lai phe ka chuan kha lockdown lai te ni ha red zone ate min han phunga kanun khan ti buai lo khomaya chu thei lo la phe chuan ka khat tup min han red zone pu kha se omi ka ting ai lo mixing tom thei tak mai hi ka nia ni leng te hian a chang phei chong kong ka pel mi lo hian kom thei ni kom thin ani chumi ni wa chuan ka chuak kha ta lo thei lo ni lo hi chong ka chuak ngai lo wa ka chuak kha ti la trul la lo wa lo chuan ni ti te ang chuan hei ka han chu dek hian ruai ka do thei em bây giờ anh chỉ lạc lúa rô còn thèn phết chứ pa anh lu tăng helmet nghe này thằng em nào timing lâu lẽ này